Zing hi January ni hnih sanghnih 24 a ni a Tanhril kohhran te kum thar ruai theh turin an buatsaih mek a ni. Helai hi hall extension a ni a tu te zing atangin an che a ah helaiah hianin hei bawk an sat a. Helai hianin kan Kohhran committee kan upa dawnga te upa zeli te ho in hei che viau tawh a hetah hianin a ril te an lo pawh a hei pakhat hi khawng thlu leh bawk a. He lamah hianin choka ah hianin hei chawṭanei lampang an awm bawk a hetah hianin hei umm tunah hian a check an chhuang hluah bawk a helaiah hianin hei bawngsa chana. Bawng hi an chan miah miah a hei thalai te kan upa SK an a ho a aw he hei kan upa Mawite leh upa SK a KTP lampanga kan hruaitu te tin hei helaiah hianin an ṭam. Khawih bawk a helaiah hianin hei ahh duh an lo sat bawk a ni hetah hianin hei kan bawng lampang in charge pu kar lo a awm a pu kar lo hei kumin ah hianin bawng hi eng ang nge Tanhril kohhran hian an lei Tanhril kohhran hian in bawng eng zah ran eng zah nge Christmas leh kum thar ruai ah hian in hman. Bawng tukin zingah hian engzah angin tarh aw Christmas lamah khan pahnih kum tharah hianin pahnih tina ni maw. Tah hianin hei kan. Ruai lampang in charge a awm a an tual upa ve van tuang a enge kumin Christmas leh kum thar hi kum dang aiin a danglamna. Kum dang ai kan hniang hnar turah kan ngai a bawng pawh lian a vawk pawh lian a ar pawh sangha pawh. Tin Christmas ruai pawh kha a tui viau in ka hria. Christmas ruai aia tui tura beisei a ni engkim. Hei vawiin hi. Kum thar hi a ni ah lawm lovin a tu lamah hei kan lawm a ni a hei he lamah hianin a kaw chhung umm bawngsa bawng kaw chhung te an lo ti bawk a he lamah hian chaw lampang in charge an awm bawk a hei helaiah hian enge kan hei fatu kumhlun pu sanga a awm a enge tun tumah hian buatsaihna. Hei hi aw enge tur tum kum 2023 Christmas leh 24 kum thar hi kum dang aia a danglamna. Tin a tui pawh tui in a hriat. He lamah hian hei tlangval ho in hei ah bawng check an chhum duah mai bawk a ni. He lamah hian an che deuh mar mar bawk a thenkhat te ah kan thil kohhranah hianin dan zawh kim mi zariat an tling lo hret a ah kohhran member hi sangkhat ah vel an nih in a rinawm tukinah hianin hei a inbuatsaih mek a ni.